Mizo helpline so lo thlir thin tu ta zong te in sawa in chi pele vek ule hei tun truma hian me che ta na thu cha poimo tak mai karon soile do na uluk de win ni peng lo chi in limit lo le ta la ilo lok puya ilo tangkai pui le nge nan du sakna kala che ni masa in hei me chia ta hian in om bol yan tak mai nei an chak em ya hemi an chak tat chan hi mi patan em ni o ti zo na thei ta a amaro chu tianga soi thei po ani le chuang si lawa thang ka tam taka chuan eng po chu lo ni se I om bolen hi anal ani mai theya maro chu om bor te po hian in thana tam tak ani ve ani chung da chu karon soi do na a pakhat na chuan mi pa nen in biak huna an mit laka in ven vak angai lawani chuan a pathina chuan minol puin mai se fel taka an ngai ve tat ani chuan a pathumna chuan branal tak tak hak tur atam big ani palina chuan ven hak tura buaina amlo pokani pangana chuan ombol lian takten nan thei ve lo bokhu poin amut lar thei ani parukna chuan nutelena wanga buaina chikhat kongna thana laka an fe lim lo thung ani pasarina chuan mi paler mai ni lo patil ten an it mo in an himbi mani pariat na chuan kholum lai poin nute in kara than chuak thin atlema wang khan nutelian a in nute te lam hi an taksa athiang bi pokani atober na tan chuan om bolen lo wang ngotin mi paten an iai phalo che ti hriala an iai lo phalo che ti hriala I om bor alen lo poin lo him veng torole wala tun tumatan chuan khati song kha lam le pa se lo hlok puya lo tangkai pui le nge ka pe se ya chuan ka channel te itana mal somna ani zel theinan video dang thazok te ron ti chua chole zel po on tumanga eng po ni se ka channel te lo la subscribe lo ni chuan khong itakin lo subscribe sakle ta la chuan ngai dan te comments lama te lo thu chia nge do nia clear tu zong te in zawa in hun man dum le vek ole